thlawhna a hlauhawm lai ber chu a thlawk chuak tur le a trum tur hi ani a hun rei lo te chung chau ni ma se mit khap kar leka engthil po a thleng thei chu tan chuan thlawhna che sual za somli hi an thlawk chuak tur che sual an ni a za somli pakwa te hi len ron trum zonga che sual an ni bo tun truma chuan thlawhna trum mun hlauhawm tak tak pilot experience manan ngai na hmun te ho hi kan bi chiang do nanga Portugal ami the Cristiano Ronaldo Madeira International Airport manghian bulian tran don teang he airport a hi chuan experience pilot te chau an trum thea a chan chu thlitho crosswind an te hi a hlauhawm hle kan muang hian airport ding lama tuipui omin veilama tlang om le a Atlantic atanga thliron thole tlang atanga thliron tho thlapa ka khochin danglam thu ta te hian thlawhna hi a chepoi thea khoina azir lo chang phei hi chuan trumtuma an bei voi thumna te an trum thei chau train kan muang hian runway pa ngai chin hi a toi dewa wangin an ti sei bela leido hi concrete ban za somriatin an do tir accident serious tak trum ni alok thlen to wangin metar sang ni zasari somriat pakhatin an ti seya airport trum har sapol lanima se sang ka zakwa somsari pasari nulamatang ka chuan che sual anom le to lo atota chuan Antarctica om Troll airfield hi kan en lenga he airport ta hian bungrapur le passenger pur thlawhna lian tak tak trum thinin Troll airfield tang hi chu Khawvela hmun tanga om lo a runway hi Vurtlang glacier chunga omen Vurtlang pol le cha tha tak chunga thlawhna hi a trum thin ti na ani chu pilot mo phurna hi asangin airport pa ngai te ho anga tire le metal ain man ngeang hian ain man het felova chu wangin chet sual theina chance asang pi khle he airport ta harsatna an to tamber chu runway chuat hi ni eng chuna wangin aron ko ong thina eng ko te hi mu chua no pui zung zung ani lo chuan akwak na lai bor Vurtlang te hi chaklovin achim cheve thei chu wangin he airport hi uluk taka en kol angaya ako ong te hi an no pui zung zung train France rama om Khawvela airport hi kan bi chiang ve lenga he airport hi Alps lang dunga om ni in apuloka hian ski resort om buka munrem chang tak angin hanlang na se alandan angot the ani lo pakhatna chuan he airport hi metar sang ni chuang sanga omin tlangin a hol buka thlitho hi ana theile pani na chuan a zolova 18.5% velin a on airport kong hi a chho lek wang hian thlawhna trum hi a ti ol sama a thlo chu lamero a dan dang devin metar zanga somthum pasaria thuya hian thlawhna hi an thlo chu man nge nge angai vuratlak tam hi chuan a hlauhawmin a chang chuan thlawhna hi a trum thei lo thina boruak a vo zual chang chuan runway chuat hi anal thina wangin thlawhna ron trum tur te po hi an film khur angai hle tuna chuan Caribbean a om St. Bart's Gustav Airport hi kan bi chiang lenga St. Bartholomew thlir kara he airport runway hi chu adang dai hle runway hi mun niam laya om awangin thlawhna hi leinai takaron thlo thlak pui angai thina hlauhawm hle ma se tourist hi anom reng tho hei baka he airport runway hi vau kama atop puka thlawhna hi adin man lo chuan tuya tlan lu ani mai atota chuan St. Martin thlir kara om Princess Juliana International Airport hi kan bi chiang lenga he airport runway top na hian Maho Beach omen he welcome cholmang tu te luchung loka hian thlawhna trum tur te hi an ron thlok thin he airport runway hi metar sang ni za somruk pali chaw sei ni wangin thlawhna ron trum tur te hi tuipui atang hian an ron thlo niam sa angai to welcome vela om te tan hian hlauhawm tak ni ma se tourist tam tak hip tu ani thung pani na chuan Bhutan ame Paro International Airport hi kan en lenga metar sang ni zani somthum panga sanga he airport hi omin tlangdung sang tak metar sang chin chung lam omna bora he airport hi a om
runway hi metar sang khat zakwa chawa thui ni in thlawhna tumpa ngai ang hian a tum thlak ve thei lo bawk thlawhna te hian tlang lian tak tak an thlawh hel phot angaya a topa arangin airport umna pan hian an chuk thlak le ngal angai a tumlam hi a hau taka wangin voi khat tumna hlo chamte po anoma thlawhna hi koipui le in apula tangin an tran thale train he airport ah hian pilot som pasari vel chaven tum theina permit an nea chungzinga chuan Bhutan meichia Captain Eugene Demapo hi atel ve airport hi kho en lai chaven an hong buka zanlama hi chuan thlawhna tum le chuak hi aum ngai lo atop na chuan lukla Nepala Tenzing Hillary Airport hi kan en lenga Khawvela Airport hlauhawm ber ni in he airport la tum hi chu thum vorang vela ni e anti train tuipui zol sea level atanga meter sang ni zariat somli panga sanga he airport hi omin Mount Everest Base Camp nai ber airport chun ani bo hetiang anga sanga hi chuan boruak hi apan toin thlawhna tan hian a boi thlak lea thlawhna engine hi nung thama se hetiang boruak pana hi chuan a chak turangin a chak tok lova runway hi metar zanga somni pasari chawa thui ani bok wangin pilot tan hian ti sual a thiang lo ani top mai chum ruale Varte hi a tho thut thei wang hian a hlauhawm zuala chet sualna po hi a lo thleng ve zau zau to ole khang te kha Khawvela Airport hlauhawm tak tak te chu an ni a kan soitak zinga pakhata tal hian ikal ve to em comment na lama khan ilo sei ve don nia